lung len kai thau tu nia hi buar leng cham thin hang tei chul tinuam tu hi ni ve pakhat ani heng mu hi mo hei heng te hi buar ania hlo lai a tam thin em maya triak thup zela rom hi kan ngoi zela buar tam hi chuan hlo har kan ti thena ma se heng hian tuna chuan lunga ti leng to zawk ani hei chul rama kan kala chul tarup maya lung len thak em to mai ni Christmas te kan hmang zo ta Christmas te hlim le lom takin nuam takin kan hmang ani ti kha kan ring vek maya hei chul rup to mai mo tlang sam Japan hlo eng kim mai hi tiang hi kan din mun tuna chuan ne to ni hlo thona buar tam chuan hei tiang hi ni mai hriom em mai ni buar hi mo ma se tu nga chu lung len thak na deuh reuh ti ama u te kon buar tam na chuan thlawlai povar chu zel me khu ala triak vek tur ni khu mo vur the po ngi yaum zia khu yang hi buar vek kha ni ya chula ni to ma se lo nei la ya buar tam na deuh nei fu te yom thina se ba mai ni chu huna chuan mo ngai nahi e katan hian kum chuang par chang mai te se o amoi vot le ni kum chuang par hi moi takani hi mo kan di te han pe ka di pe ka hon don ni hi amoi mai Christmas hi non an la om nge ni then zol ni hen kan in au thari wa khuang ala ri deuh tlet tletin ka ria ka om na hun atang hian vo in chu hei lo lama ka kal to la wang ka tia kum thar ma chu lo thei lo na wang hei ka kal le chome kan nei si lo wa chome lak nge ka nga ya kan kal ve le a thlai mang ang kal do na ni sam trok bok bon an ka sa ti vel kha sa te Christmas a roi te kan thria kan ne nok kopin ko hranin min hluya thlai hring te po hi e cha kum ve na chen te om to a lo lama ka kala Christmas le kum tharin karin pol kha kan vuang ka tia thian te nen ma se hei kan vo thei lo ani kan non le sia zan in na hian kal don le in khom zan ani box sia in khom te hi serve em mai ni mo chu wang chuanin Christmas le kum tharin kar chun kan vo thei don talo ni hi dot ka soi tat maya min lo hra thiam taula thain ka hria hei ina thona khan ka tinge pitar le putar tar deuh khai ti lan zia in tia kan non soi fianga hei buar pui khuwa kania keima hrim hrim hi helai kan om na vel po hi buar pui ram ve kani buar pui khuwa hi khotai matak mai kan nia na thok lo a om thiam lo vek mai hi kan ni kan zawa hian na thok thei chin hi chu mo pitar le putar nulat langwal thleng in chhun lai ta tho chua hun lai hian in ron kal ta ula buar puya hian in zathum atanga zathum som nga vel kan nia ami hring cheng zat chak chia hi chu ka hra chia lova ka soi ngam lova a in zat poi ka soi dik lo deuh mai thei zathum atanga zathum som nga vel kan ni ka ringa chhuna hian chhun pachanga hian ron kal ta ula na thok lo hi zong ta ila dam hrisel thapa ngai na thok lo hi nula tlangwal khom don taila lu chuak vek taila som in mu chuanin sang khat ka choi ngamang chu tiang vel chu ni kan taima kho taima deuh mai kan nia pitar le putar hlir ron tilang thina in tia hei kan ti lan na chan tam tak po hi a hra thiam lo jok te hian hra thiam se ka duwa hman lai
hian tun lai te pawh aniang chu mun hrang hrang ah hianin kan nu leh pa kan pi leh pu ten hna kan thawh tir na sat lutuk te na thawh hi a tul zia te an lo ha thin zia nu leh pa hi pi leh pu te pawh aniang chu mangai ngoi an ngai zia hi tun lai thang thar te hian kan hrelo thinin ka hria a tar te hi kan en san ania khoya pawh hian karila tlem hi chuanin kan hnual suat deuh ania tar hi maw khatiang tur ani lo ti hi karil ru hian avong ani chu kan za tur ani min choi sei lian tu an ni na thok tu an ni thin ani ti hria se ka duwa mangai ngai an ni ti hria se ka du thina chu wang chuanin thalai na thok te chun tam lutuk ma se pitar le putar na thok hi ka hmu tir du ta te chu tun lai thang tar ho hi maw an lo na tho dan le kan tan an beina sa zia hi kan hrelo thinin ka hria chu wang chuanin tun lai thang tar te hian hria se hi ka du ngoi mai ni chu ka bul ka tum ber pawh ni kanin hmanga i lo hian ka hrel du ka maw pitar le putar te kan hnual suat tala tuk te tha ka ti hlol lo ani chu wangin kan pi leh pu kan nu leh kan pa kan pi leh kan pu te chu duat ngoi hin ngai ni na thok tu ber min chan te lian tu te tanga min en kol lian tu an ni wang hian maw an na thok thin lai te tlei rol thang thar tu lai thang tar te hian ve se ka du em maya chu ni ka ti lan chan hi bokana thalai te chu na thok lo te chu zong doin om lo ti khop kha nia tam lu tu ka ma se kan pi leh pu kan nu leh kan pa te hian nan lo thaw dan hi tun lai thang thar te hian mu ve se ka duwa chu mi wanga ron ti dang thin ka ni ti kha kan soi ve hrim hrim ani chu hei lo lama ka kal le a lum khop mai ni sa tha box sia a re khop mai re po khu lam zau te po tu ma kalan om lova lo kal hi an wang khop mai hei marcha te po hian lo an mamo to hle ni hi kan la lo wanga heng te po hi ma se hei alo man tak tak don lo ni hi Christmas le kum thar karin pol po ka vuang ka tia ma se hei ka vo thei don talova Christmas le kum tharin kar Christmas in roi voi hi kan thea fatu turin min lo ti ve le boxi ya ka man tangang lo ani min lo khra thiam mai te u dot kan soi khau ani chu min vuang ka ti ha kan vole man ta si lo mo hei hi bek te ania hei tere aro mai to na tu ma kan nom tak si lo wa chuanin mani ten ka kala lung len thak du le mai hei ma te chuanin ra le lama nen kanin awa khati ha kan din mun ani ya ase tu ra chuanin local kha an wang ani hi thil pakhat kan soi lenga dam chhok re kha kan hre thiam tlat lova dam chhok re hi nge ni ti vel ka zona hian ka dong na sa thina comment na lama po khana tam thina soi fi anga in ka hria kan soi fi ve hrim hrim anga dam chhok re kha a eng trong nge ni ti po hre chuang lo ke ma ber po hian mo dam chhok re kha du a hian man theya adu du a man thei hi ni top mai trai vai lo hi or olox kan malanga ka zu chak chin tla zel tiang vai lo thar hi mo ano rim han nam cham cham ta hi tui hi ka ti em maya a ru ru tlang pui boka tian kalawanga kan nuwa yanga a chi poi khon thei to ni hei vai lo thar ti ri tui ve ri mo ang juk ve chin te po hi cha kum na chen hi om ve a ano rim ron nam cham cham tei tui du ni ka soi chun zom liang dam chok re kha mo nan ti ran miss mel thatak tu nge ni mizo rama hian kan model tu nge kha mel thadeu ser chip nu la kha ti tuai nal mang kheng kha soi mai do na kan thei ngil chu mel thadeu kha
cả cái rừng gì mà lẽ cái soi đó kan thấy nhiều chút chứ dấu nụ đi nè lâu mi po nè lâu phắc na po ron tina sa về đâu cả kan model cả cái thấy thấy nè nó tu là tắc kan thấy nhiều chứ khang langin à bùi thà cái ô đam đôi múm liền à po khá model à trần khá mò soi mày đó nè cả cái lẽ sĩ kim kim mi con bùi về là lâu chui la kim kim mi khác rong cal đều zat zat xem mà kim kim mi đám chọc ra vắt chạc ông về ít thì chuan email kalmang le itrong phung itrong kalmang le email lan dan zir khani to mai dam chok re man na chu tiran kim kim lo kal se kim kim chu dam chok re man chak em bi ti chuan hai kha thiam em kha tiang kha tiang kha ni mai en tiran zuru in sul boi nei vakala pakhatin lo chau tak cha thin rim mang kheng ni kok de sok soka ka dam chok re don cha iti chuan kha man thei vek ang ki ma mo ka vel don che ka nek don che tin ang ani mai ka kha eng ki ma man thei vek mi in choya min so ma vok sa han lo sia man lo chum lo mai tui mel to kin dam chok re va chak em to ve di chuan ke chak to lutuk iti na ka tiang kha ni mai eng ki ma man thei vek mai ni dam chok re that na nia ke pe lo mai iti kha chuanin ka van dam chok re lo mai ang oro tum tum chu ka dam chok re tlak chak lo ti kha ni eng ki ma khana man thei vek mai ni dam chok re that na ni chu sei fia via win ka ria eng ki ma po khana man thei vek mai ni kan thian zo phei chu dam chok re li ring kanin bia zani chu vang chakla ma kan dam chok re don em ti chuan vang chakla ma kan leng don em nula kan rim don em ti na nia kan thu ko ma kan nula rim chu dam chok re cha kom hle mai thian bazaran ron ti deu sa sa hi chuan eng kim kha kal tuang vek to mai ni ka tiang khanin eng ki ma man thei vek dam chok re that na nia ke di po hi thar lama chuanin marcha hi an dam chok re le charanga an dam chok re zawa so thi kan dam chok re lenga chumi zo chuanin mual hrana tlang hrana zau hrana lo an dam chok re le charanga an vat le charanga chu tiang chu kan din mun tur ani hei hi chu tlai mual hi chu kan lamang tha dawn ani chu chumi huna chuan helai mual chu angai reuh khopang hei kan nei rong bol pui nia hei nula ma peki nia amel thavot khop mai dam chokre te po cha om rio mai ku ama rim rim mo eng kim mi soi sel na rai turi ka hrew lo om pung ku a trafu vel vek biang no check chop vel vek mai ni ma rim rim mai nula du om lu tuk mai nia ku dam chokre te po a cha om ka tia hết lại hi azak hey boy mẹ thật chốc chốc khóc mày hey hết lại đám chọc ra cha có bằng rừng khóc mày hey tui mel sor sor hle mai be liang chu ra hri sel tha si fai tha si tui khopang an lo nge an no em mai le nga la tui khopang hei be liang tui don ani ra hi hri sel tha mani hi hei be liang hi tui lo thei lo tian dam chok re le mial mai don hei mo do kana kan chopanga ei thei turin kan siamanga dam chok re le mial mai don ni chul kal tinuam tu hani hiang te hi mai na chok he lak tur awang to a
chu la ni to hi chuan beliang te hi heng mai mai te hi an la to ni hi